Pathian chibai buk ang u. Aw, lo kal rawh u. Lalpa chawimawiin hlim takin i zai ang u. Kan inchhandamna lungpui chawimawiin hlim takin i au ang u. Lawmthu lawmthu sawiin a hmaah i kal ang u khai. Fak hlasa a amah chawimawiin hlim takin aw i chhuah ang. Lalpa chu Pathian ropui tak a ni si a, Pathian zawng zawng chungah Lal ropui tak a ni. Pathian hnena i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, nangin i mite min vengin min kai hruai a. Darlawn Pastor Bial Kohhran Pavalai Pawl intawhkhawm te kan lo thlir lawk tawh angin hun bul atangin min hruai a. Zaninah a tawp zan te min han hruai thleng ta a. Lalpa i mi kaihhruaina zawng zawngah lawmthu kan sawi a, zanin kan hun hman tur zawng zawng pawh i kutah kan rawn hlan a, fak hla rem tur te leh kan speaker ngei pawh i hmun thianghlimah nangin dinpui la, kan thil tih zawng zawng hi i kutah kan rawn hlan a ni. Nangin min hmangaih anga hmangaih let ve theuh theih turin he kan intawhkhawm te hi nangin mal min sawmsak bawk turin Chung zawng zawng chu kan Lalpa Isua hming kan rawn dil e. Amen. Tunah chuan thupuan kan ngaithlang a, Bial Secretary kan sawm ang a, tual chhung lam atangin rawn puang chhunzawm nghal sela tha awm e. Zanin kan inkhawm dan tur ngaithla ila. Hruaitu hi kan hmuh ang hian Pu Laldinthara, Vice Chairman, Bial Kohhran Pavalai Pawl a ni a. Zanin hian hruaitu thar hlanna hun hman a ni ang a, hlantu turin Rev. C. Lalremzuala, Bialtu Pastor a ni ang. Speaker hnen tangin Pathian thuchah kan ngaithla pawn bawk a ni. Tin zan hian zaipawl pathum kan nei thei dawn a. Sawhleng hmun tha Kohhran Pavalai Pawl, Sawhleng hmun tha Kohhran Zaipawl leh Darlawn Pastor Bial Zaipawl te an ni ang. Tin hei kan din lai lai hian lawmthusawi na neih kan duh deuh hlek a. A hmasa berah chuan kan intawhkhawm te Hun bul atanga hun tawp thlenga min hruaitu Pathian hnenah lawmthu awm se la. Tin, Speaker leh hnung rawn zui rawn zuitute kan sawm la ngai pawimawh a, hei an hun hlu tak mai hmanga hetah kan hun hun te mi rawn hmanpui avang te leh program hrang hrangah te pawh mi rawn telpui zel a, chungah chuan thinlung takin Bial Kohhran Pavalai pawl chuan lawmthu a sawi tak meuh meuh a. Tin, an hawn kawngah te pawh tluang taka an haw theihna tur leh Pathian hruaina an dawn theihna turin kan dilpui tak meuh meuh bawk a ni. Tin, Sawleng hmun tha Kohhran Committee te an biakin leh hmun hma te leh thil dang dang hmanrua te pawh min hman tir a. Tin, kan bialtu Pastor te hmanhmawh deuh hlek an sawi anga hun rei lo zawk nan kan bialtu Pastor te, kan bialpui pa te bakah bial chhung Kohhran Committee te intawhkhawm hun kan hman chhung zawngin min uap a, kan lawm tak meuh meuh a ni. Tin, Sawleng hmun tha Kohhran Kristian Thalai Pawl, KTP, te reception reception lamah te, ushering lamah te, music light and sound lamah te min buaipui sak vek a, kan lawm hle a ni. Sawleng hmun tha Kohhran hmeichhia te ei leh in tur tui tak mai ruai te min buatsaih sak avangin lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, tual chhung Kohhran mipuite Bial Kohhran Pavalai Pawl chuan lawmthu kan sawi a, a chhan chu kan hriat angin kan bial chhungah hian member 323 lai ni mah ila intawhkhawm velah hian mi za bawr vel kan ni thin a, biakin hi kan luah seng lo khawp mai a tikhan mawi deuhin hun bul atang khan tun hun thleng hian a biakin mawi hmuk hian inkhawm kan awm reng hi kan lawm tak meuh meuh a ni. Tin, min thlengtu Kohhran mipui. Kohhran chhungkua te zaninah zanriah tui tak min buatsaih sak avang pawhin lawmthu kan sawi a. Tin kan hriat angin pavalai te hi chhungkaw pa ber kan ni a, kan che fel vak lo thin a, nupui fanau te chunga innghat kan ni a, kan hnuhma te pawh a lo pawr deuh a nih pawhin kan tih awm tawk a ni tih kha min hriatthiam pui ula, inngaihdamna leh inhriatthiamna kan rawn dil nghal bawk a ni. Tin hei kan la rem chiah lohna bial zai pawl te leh kohhran zai pawl hla rawn lem tur te chungah pawh advance hi lawmthu kan sawi ni se la. Tin lawmthu sawina awm tak tak sawi hmaih palh pawh kan nei mai thei a, chungah te pawh chuan lawm tak chung siin kan lo hmaih palh a ni tih kha min hrethiam ula, lawmthu engkimah kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin intawhkhawm intawhkhawm leh hunah dam tlang taka kan inhmuh tlan leh theuh theih nan Pathian min awmpui theuh se la, chumi chhung zawng atan dam takin mang tha ule tiin ka inthlah a ni e. Lalpa, kan Pathian duhtak min hmangaihtu, Kohhrana Pavalai Pawlte hnena i inpuanna kan hmuh leh kan chan te hi ropui kan ti a, kan hnenah lei leh van lal ber i rawn inpuang mai hi ropui kan ti a, Lalpa i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Intawhkhawm a, i thu hmanga kan inpawl hona zawng zawng te i fak hla kan sak hmanga kan inpawl hona zawng zawng te hi kan thinlungah a thara thusawina hmanrua ah min rawn hman sak leh la. Lalpa kan thupui Krista tana nun tih a ni a, Krista tana nung tur chuan Lalpa tawn tlang tur tam tak leh Lalpa din chhuahpui ngam tur tam tak a awm dawn a ni. Chutiang hunah pawh Lalpa min ti chak a, min pui turin i chakna thahrui kan mamawh a, i hnenah tharin kan rawn inhlan a ni. I inthianghlima kan lo kalin chibai kan buk nan che thawhlawm kan rawn kengkhawm a, rimtue min pawmsak turin i kut thianghlimah i Fapa Isua Krista hmingin kan hlan e. Amen. Zaina Pathian chibai buk nana thil pek kan lak khawm kha cheng Sangli zasarih leh pakhat a ni. Sangli zasarih leh pakhat. Awle, tunah chuan hruaitu thar hlanna an lo nei anga hruaitu thar hlantu atan hian Rev. C. Lalremzuala, Bialtu Pastor lo sawm ang u. A hmasain Pathian thu i lo ngaithlang u. Unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin In taksa chu in hlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng, a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilrua thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Heng an hming kan chhiar ka chhiar chhuah tur te hi Kum 2026 atanga 2027 Darlawn Pastor Bial Kohhran Pavalai Pawl hruaitu tur te an ni a, ka chhiar apiang hi he lam atanga ka ka ding lam atanga rawn intlar tanin ti hian an rawn ding ang a, chuan a leng lo chin erawh chu a hma an hmaah khan an ding dawn a ni mipui lam hawiin an ding hmasa phawt dawn a ni. Pakhatnaah chuan Chairman Pu Laldinthara. Vice Chairman Pu Lalfakzuala ani hi Pu Zawn a nupui a pa vawiintlai lamah boral thut avangin In lamah an haw a, Aizawl kal dan tur te an ngaihtuah mek a ni. Secretary Pu Thangchuai lova. Assistant Secretary Pu Lalthanpuia Ralte. Treasurer Pu Lalngaihsanga, Finance Secretary Pu T Lalremruata, Darlawn Kohhran Pavalai Pawl atangin Pu PC Chhunga, Ani pawh kha ih Pu Faka hawnna chhan tho kha a ni awm e. Pu Lalchhangkima. Pu Lalnunhlima. Pu R Lalrintluanga. Pu Lallawmzuala. Darlawn Chhimveng Kohhran Pavalai Pawl atangin Pu H Vanlalmawia ani hi Secretary kal chhuak a nihna anga Committee a tel hi a ni. Pu Zahmuaka. Pu R Vanlalruata. Pu Lalhmingthara. Pu Lalzoliana. Sawleng Kohhran Pavalai Pawl atangin Pu T Laltanpuia ani hi Chairman kal chhuak nihna ang a ni a, a hma an hmaah khan ding mai aw hma lamah han intlar leh mai se la. Pu Lalthara. Pu RK Lalbiaknunga. Pu H Vanlalhlura. Pu RK Lalrohlua. Sawleng hmun tha Kohhran Pavalai pawl atangin Pu Lal Tanpuia Ralte ani hi dam an nu dam lohna avangin Aizawl lamah awm mek a ni. Pu Van Lalhruaia. Pu Lalmuankima. Pu Joysona. Anni hi kum 2026 atanga 2027 Darlawn Pastor Bial Kohhran Pavalai Pawl hruaitu tura ruat chhuah te an ni. Khawngaihin maicham lam lo hawi ve leh tawh ula. Tunah a hlanna hun kan lo nei dawn a ni. Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh sin. Chuvangin in taksa leh in thlarau Lalpa ta ngei chuan Pathian chawimawi rawh u. Nangmahni awm thil pek te kha thlahthlam suh u. Bible chhiar te, fuihna thu te, zirtir te thlahthlam suh u. In zingah mi tu pawhin finna tlakchham chuan mi zawng zawng hnena ui lo leh hau lo a pe thintu Pathian chu dil rawh se. Chutichuan a hnenah pek a ni ang. Nangni ho hi Pathian leh a khawngaihna thuah ka kawltir a che u. Chu chuan a siam lian thei che u a, mi rilru thianghlimte zinga rochan zingah rochan a neihtir thei bawk a che u. Nangni kum 2026 atanga 2027 Darlawn Pastor Bial Kohhran Pavalai Pawl Hruaitu tura ruat zawng zawng te hi kan Kohhrana rawngbâwl turin awm tak ni turin kan hlan a che u. In rawngbâwlna hlen chhuak turin Lalpa chuan a Thlarau Thianghlimin awmpuiin chakna pe cheu rawh se. Amen. Pathian hmah kunin i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu. 2026 atanga 2027 Darlawn Pastor Bial Kohhran Pavalai Pawl. Hruaitu tur te nangin min pek leh tak avang hian kan lawmai hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa kan Pathian, tunah hian heng kan hruaitu te hi i hnenah kan rawn hlan a, Lalpa mi chak ber ber te, a fing leh fel ber ber thlan chhuah an ni hran lo va, nangina hemi kum chhunga hruaitu tur ai ruat te an ni a, harsatna leh chak lohna ina tih buai ve leh chutiang a nei ve reng te chu an ni. Chuvangin Lalpa khawngaih takin Thlarau Thianghlimin lo awmpui la, lo ti chak la lo kaihruai ang che. Anmahni chakna te, anmahni theihna te rinchhan tawh lova nangmah chakna rinchhan thiam thei turin tanpui ang che. Chhungkua pawh rawngbawlna tibalhlah thei, harsatna lian lutuk a awm lohna turin tanpui la. An eizawnna te pawh Lalpa chutiangin harsatna lian lutuk awm lo turin tanpui la. Anmahni mimal nunah te, hrisel lohna te maw, Rilru lam harsatna te, thlarau lam chak lohna te awm lova nangmah hnung zui turin awm tak an nih zel theihna tur pawhin tanpui ang che. Lalpa, an rawngbâwl sak te hre renga Kohhran Pavalai Pawl te enkawl mai bakah Pavalai Pawl a tel awm tak te hruai khawm a, chungte chu kil kawi thiam thei turin tanpui la. Kohhran hnapui ber Chanchin tha dah pawimawh chunga Kohhran kut ke ni zel thei tur pawhin tanpui la, chu mai ni lovin Lalpa anmahni chhungkuah te Krista Lalram din tura chakna nei thei turin nangin tanpui la, midangte pawh chutiang ti nei thei tur chuan tanpuitu an nih zawk hial theihna turin nangin tanpui ang che. Chung chu kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Awle, inthutna lamah kal leh tawh ula. Tunah chuan Pathian thu ngaithla turin kan rilru leh ngaihtuahna te lo siam tawh ila kan speaker lo sawm ang u. Hmasain Kohhran hote Lali Siwa hmingin chibai ka buk chu ni. Helai hmunah Speaker tura min sawmna a chantir nimin nizanah ka sawi tawh a, lawmthu ka sawi tawh a. Tha taka harsatna awm lovin, khawchhung thihna thawm awm lovin Pathianin min hruai avangin kan Pathian chungah pawh lawmthu kan sawi nghal bawk a ni. Pension mahni lah Ka ha ve dan kan hrilh lawk chunga ha ve tak ka ning ka hria. Kan kohhranah khuan tunah khuan chairman ka hna ka thawk a, superintendent hna ka thawk bawk a, social front ah chairman hna ka thawk bawk a, kohhran hmeichhia Represent Adviser in ka awm a, Upa bial in 47 min bial tir a, hei vawi thum ka tlawh chhuak tawh a. Synod Committee sangah hian hmun hniah ka awm a, thla tin kan committee a BEC, Leprosy Mission ah hian Executive ah ka awm bawk a. Tin, chumi piah lamah pensioner executive mi pariat min thlang a, min dah leh bawk si ka pension tir atang ka awm chho a ni mai a. A hau tak ber lehzual chu damdawiinah chaplain-in ka awm a. Damlona doctor ten beidawn tawh hnuah chaplain ko rawh u, zan rei tawhah mitthi i lo vui hman em? Helaiah damlohna deuh an awm a, i lo counselling hman em? Tih reng nitin i chawlh ni tih lo chu ka kal regular a. Chutih lai rawngbawl an chhuah phei chu kan kum te a lo tam ve tawh a, ka chak viau lai hian ka huphurhna lamah keimah nunah hian a kal ve tawh a. Hei vawiini helai hun min titi bial hluin nia A then che ka peih lo, ka tih khum an awm nual a ni. Helai lo kal hma hian ITI pavalai khawmpuiin lo sawm che kan duh a an ti a, khaw chhungte hi chu tih theih mai mai a. Kuhva khawr tam tak ei chhohna ngai ang chi te hi chu hau tak ve deuh mai nia. Ka khingpui pa ka bula kal Rev. Sialal hi a la ei duh der bawk si lo a khawr rawh han tih reng kha buaithlak ve a, chumi khawr thei tu chu hnung a su a si ta thu te khan ngai zual a, chutiang chuan kan lo kal a ni a, min lawmna lawmthu kan sawi a, inthatna lawmthu kan sawi a, kan pastor te leh papalai leh helai Kohhran hruaitu leh bial anga helai hruaitu te leh hmun danga mi ten lawmawm khawp mai. Ka thlenin ten bengngawng deuh hlek a, a hahthlak. Biak rian an ngai a enga an ti reng mai a. Pu Thuam Luai tinah chaw kan ei a, engmaw? A rawn ti leh a, buaithlak thin mang e aw ka ti a. Ka tiang te inah khan min sawm a, hun tha kan hmang a. Min ngaitu tak erawh chu ni daih zawk thung a, a lawmawm thin. Hei ka rilru awm thil pakhat thumha kan sawi lawk teh ang. Synod kal hmang deuh hi thil hi intihhmuh awmin ka hria. Worship service conduct dan hi Rev. Chuauhruama khan a ruahman a. Chairman te Bible chang kan han chhiar a kan tawngtai nghal mai a, tun hnuah hian chumi kan tihna chhan chu ziak a awm lo tih kha a ni. Pu Chuauva khan a siamna ka sawi ka sawi a, Pu Chuau, ziak rawh u. Amen amaw, Lalpan a thu malsawm rawh se tih te hi amah pawh khan ziah awm hran lo a, Amen tih kha a awm a, an paih leh a. Ngawi teh, understood a nia. Hriatthiam sa a nia, ziah kher ngaiin ka hre lo, a ti a. Synod Executive Committee a ngaihtuah lai pawh khan ziah kher ngai loin understood a ni tih vek kha a ni. Chuti a nih chuan tantuin tanna a nei a. Lalpa'n a thu malsawm rawh se tih tantuina sawi hi zia awm chuang hleinem. Kan worship service ah pulpit atang kan chhiar pawh hi Lalpa'n thu malsawm rawh se tih pawh hi zia awm hleinem. Zia awm lo ro rovah khan ngatinge then a ti a, then an ti lo. Chuvangin ka ngaihtuahna thil kal chu Bible a kan hmuh dan chuan Deuteronomy ah te khan Mosia thusawi ah mipuiin Amen tiin an lo chhang tur a ni, an lo ti tur a ni tih te khan ziak kulh mai a ni. Mipui chanvo siam si lova style ang hian kan kal lutuk anga style anga zai pawl te leh thil dang hi kan kal chuan nalh ve tak Drama chang ang lek hi kan ning tih ka hlau thin. Kohhran pui thuna keng tel vek a ni. Lal Isuan zawlnei Isai ziak riangvai te hnena chanchin tha hril tura min tir avangin Lalpa thlarau chu ka chunga awm tih a siai khan hei hi a lo thleng tawh. Amen. Mipui zingah lo thleng tawh a ni a tihna kha a ni. Chuvangin heng kawng chungchangah hian Kohhran kal zelah hian ka ngaihtuah thin. Kan senior ten min zirtirna kha Kohhran hi kan pui thu em em a ni. YMA ang lek te, mla session an awm a, Speaker in Bible a chhianga khupa rawn rel nghal ang ngawt ang te hian kan awm palh ang tih hi ka hlau deuh thin. Kei chu Pastor Kan lo thaw tawhna kan kohhranah pawh ka sawi thin. Pastor senior te hi chuan an ti deuh zelin ka hria. Synod moderator ni kum min hruai pawh khan a ti zel, Lalpan a thu malsawm rawh se a ti. Mahnia Rev. Doctor Lalawmzuala kan bial thar hawngtu a nia, ka en reng a. Tha takin Lalpan a thu malsawm rawh se. Bible chang chhiar zawh a ti zel a ni. Chuvangin heng kawng chungchangah hian tlansiangna kan neihah hian Executive chuan an lo ti lo a nih pawn an ti lo a ni mai a, hriatsa a ni a, an ti a nih chuan inkhap chi eng ti lo leh ti kha inkhap chi chu ni lo tiang deuh khan sawina chu awm a. Mahse worship a ni tih erawh chu hriat thain kan hria a. Pastor ka ni tawh lo na a, kal zelah hian kan ram kohhranah hian drama chang te hi thlarau lam thupui sawitu aiin an chang tha zawk tih mai tur hian an nia. Mahse, drama chang chu a boruakah ral mai a ni. Pathian thlarau hriak thih erawh chu kal zel thin. Chu chu kan rilru a awm se kan duh a, kan sawi lang a ni. Kan thupui hi i chhungte khawsak dan tur rel sak rawh tih kha a nia. Helai hian Deuteronomy mi hi kan chhiar thui deuh hlek ang e. Deuteronomy ah hian chhiar tura kan dah lan ve chu bung 32 chang 24 atang hian chung lai chuan Hezekiah chu thih ngamin a na a. Lalpa hnenah a tawngtai a, tin a lo chhang a, chhinchhiahna a pe a. Nimahsela Hezekiah chuan a tan a tha thu tih ang chuan a ti lo va, a rilru a lo chapo tak avangin, chuvangin a chungah leh Juda te leh Jerusalem chungah thinurna a lo thleng a. Amaherawhchu Hezekiah chuan a rilru chapona chu inchhir a inngai tlawm leh Amah leh Jerusalem mite nen tichuan Hezekiah dam chhung chuan Lalpa thinurna chu a chungah a thleng ta lo va, a ti a. Thih ngamin a na a, a tih zawh hi Isaia kan chhiahte nen pawh khan thu inthumhmun ni mah sela, a dang hi chu tlemin a ziak danglam deuh hlek a. A hnuah Hezekiah hausak leh ropui zia kan hmu chhunzawm hle a ni kha ka chu chhiar vak ngaiin ka hre lo. Tin. Chanchin tha zawhna ziak bungruk chang 67 thu kha a ngaithla leh ila. Chanchin tha zawhna bungruk chang 67 atangin Chuti chuan Isuan 12 te hnenah chuan, Nangni pawh kalbo in duh ve em? a ti a. Tin, Simon Peteran a hnenah, Lalpa! Tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuan nuna thu i nei lawm. Nang Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan awi ta a, hriat pawh kan hria e, a ti a chhang a. A thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan malsawp rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneihna te i ta a ni. I ta ni kan sawi rual hian i ta chhungah kan awm a, ti thei ve deuh emaw intih chang kan ngah khawp mai. I malsawmna kan nei te kan chapo pui thei a, i khawngaihna te kan inchhuan nan kan hmang pui thei a, inngaihhlutna kan neih tam tak pawh hi khawngaihna nangman min neih tir atanga intan a ni fo thin. Zawlnei thu hmanga Hezekia dinhmun chhungte ngaihtuah a, an awm dan zel tura rel sak thupui kan hman te hei kan zir zawhna tur a ni ta a. I khawngaihna avanga hetiang thupui duhawm tak min pe a, hriat ang ang te kan an sawi chhuak te mal i sawm a, zanin pawh hian i ropui nan mal i sawm a, i kut thianghlimah hlanin A ngaithatute zawng zawngah hian a taka kan nun ramah a thlen vek theih nan i khawngaihna kan Lalpa duhtak Isua hmingin kan dil e. Amen. Hezekia chungchang hi nizan ka sawi tawh a, zanin a kan chhiar ah kha chuan a lo chapo ta a. A inngaihlu a, a natna chungchangah harsatna a neih ta chhan pawh kha a rawn ziak leh daih mai ni Chronicle-ah khan. Lali, kan Lal Isua thusawi zirtirte-ah pawh khan thil mak a tih zawh chauh hnu khan kal bo in duh em? A thu zirtir an hrethiam lo va kal bo in duh em? tiin a hrilh nghal mai a. Mahse, Petera te tlawm takin Lal Isua thu zawm tura khawi ange kan kal bo an tih khan an hnen an bet leh chauh mai kha a ni a. Hezekiel Hezekia chungchang hi a dik a dik chuan hetia nasa na ta thut Laltea chuan khawihli a ti a. Isaia erawh chuan khatnatna sawi lovin e thi dawn a ni. Helai ka ngei tho tawh tur a ni lo, a ti a. Chronicula chuan a lo chapo va, a lo inngai hlu ve ta a, a ti chho ta daih mai ni. A dinhmun a chhan leh vang kha Bible-ah hian a ziaktute hian an ziak seng vek lo vang. Kan hriat tur chu mihringte dinhmun min sawi zawi a, Pathian duhzawnga kan awm theih nan hian kan chungah hian Pathianin hlek a nei thin. Kan chungah hian engemaw thil tih a nei thin. Harsatna te, buaina te, lungngaihna te kan tawh hun a awm thin. Nichin chhun khan hei Upa Thuama te inah ka va leng a, an chhungkua malsawmna Pathianin a vur hle mai fanauah te. Mahse fanau pakhat chu a mi an phak vak lo a awm a. A lo chhuak a, ka en thin a ka khawngaih em em mai a. Thuama khan a dinhmun te zanah te chhuah thut a, haw te chang thei lovin lai biakin velah te lo kal a, zan dar khat velah te tih te ka min hrilh a. Thuama Pathian thu in awihna tur atana Pathiain a hruaina chu nih hi. Pathian thu in awih leh zualna tur atana Pathian a hrualna chu nih hi ka ti a. Ka rilru tak takin ka sawi. Zanina hian sermon kan sawi tur hi kei pawh hian ka nunah hian a taka ka dai ve vek thil ka dai chhan leh awm dan ka sawi ka tum lo va, mahse hemi kan thupui hmanga a practical a kan zawm tur a ni. Chumi chu ka sawi ber tur ka sawi ka tum ber chu a ni. Hezekiah hi kum 20 pakua lal a lal rei tak a ni. Keini inthlan ang ni ta se, tram nga a lal tih mai tur a ni. Kum nga zel inthlan kan nia. Khatiang khawp a lal tha, a hma leh hnung a mi ten tuman an hen lo titu khan chapo hun ten lo nei ve ta ni tur a ni. Pathianin a zilhna leh a kaihhruaina chu he khum atang hian i tho tawh dawn lo a ni. I chhungkaw chanchin hi rel fel teh le tawh a. I lal tha bawk a, A thil dang a sawi lo Pathian khan Isaia hmang khan a va sawi mai a ni. Zawlnei Isaia'n a sawi chiah hian Ezekiel-a hi, Ezekiel kan tih chiah Hezekia hi ka sawi sual kha lo hrethiam zel ula, Hezekia hi a sawp rawp a kehsawm vek tihna a ni. Kan nun chapona te, kan nun hetia invawrhsana tur tam tak hi Kehsawm hun a thlen hma chu Pathianin min tihdam a tum lo. Kan mamawh em em kan dil leh thil kan hmang te kan sawi he Pathian kan ngaih hun tak tak a thlen hma chu min lak kian i tum ngai lo reng reng. Pathian kan ngaih hun Jehoshaphat-a nizan vawiin a kan sawi ang khan Lalpa, kan dinhmun leh kan awm dan i hria a, heti mai kan ni, i lam kan lo en mai ni, a tih hunah khan Pathian a che tlat. Pathian lamah hian kan nun a kehsawm hun a thlen hunah chiah hian chhungkua pawh hi a mungmal zawt mai ni. Inriatah hian mihring hming ka sawi lo anga ka thil tawh thenkhat ka hrilh ang cheu. Synod hnuaiah pawh kan moderator te pawh an ni tawh. Bial te pawh an ngah tawh. Ka fapa min counselling sak rawh tia. Rev. Doctor H. Vanlalruata counselling turin ka sawm a, a lo kal si lo va, Pu Vul ka ring che a, min hrilh rawh tia, min counselling sak rawh tia, ka pastor pui ka thianpa bawk a ni. A chhan chu a ni, chunga tinge counselling a ngaihna ka tia, kan chaw ei rualin chaw ei ngai lo va, a inkhawm ngai lo va, thinrimna a zawng char char a, Mi hnena sawi chhuah chi ni lova, mi hnena puan chhuah chi ni lova, kan chhung tan pawh mual phut lak a, min kawm rawh, sak rawh tia. Tum nga ka kawm a ni. Amah chu tum nga ka kawm a pindanah, amah bik atan inkawm hona te kan nei a, kan inkawm a. Kan inkawm hona boruak atang chuan thil hmuh chhuah hi ka nei a. A pa rawngbawltu Pension a ni min sawi ah chuan ka pa hi a sual lutuk, a rilru tha lo lutuk a ti ringawt. Pa te fa ten ka pa hi a rilru sual lutuk, a rilru tha lo. A pa kha rilru sual ka hmuh pui pawh a ni lo, that lo em em pawh ka hre lo. Nitin zan tinah in awm ho an nia. Chhungkua kal hmangtu rel feltu a pa kha rawngbawltu bial tam tak nei pastor hna thawk pension tawh Sinatah pawh kan hruaitu lu ber a ni thin tawh a. Mahse fapa khan a thu awi thiam thei lo reng reng. I pa sawisel suh chutiangin a sawisel ngai lo. Mahni pa te thu chu dawi tur lawm ka ti a, ka pa vul i hre lo nih kha. Chhungkua kaihruai danah khan fapa ten pa ten awi thiam tawh lo chuan tinge Bible Pathian thu kan sawi teh ang. Keini zu in zeuh zeuh leh inkhawm zeuh zeuh chu chungchang pawh ni tawh lo. Hezekia ngei pawh hi ka tiang pastor lal ropui puithiam hnathawk ti tai la kan sawi sual lovang eh kan sawi dik vek lo pawn puithiam lalna te ah Samuel chu chuan puithiam leh lalna te an kawp a Hezekia te pawhin lalna sakhaw thil lamah pawh hotute an ni mahse Pathian hian an teh a. I chhungkua khawsak dan rel fel tawh rawh le ti hmiah mai ni. Zaninah hian indah tha reng reng suh keimni pawh hi kan dinhmun vek ding thei a ni. Indah tha reng reng suh kan lam a maw kan hlim a maw kan tui a maw tih lam ni lovin ka chhungkua te hi vanram thleng ka hruai dawn em? Ka ngaihtuah thin. Chite lui kai khu ka thlen chiahin phone ka dawng a, ka nupa pakhat, ka nupa pawh mi fel em em rui lo pawh ti ngai lo, kuhva khawr pawh ei lo chuan min rawn phone a, Pu Vul, kan inah in lo leng teh, kan nu hian a be duh che a ti. Ka nu hian a be duh che, ka nu hi a kawm turin a duh che a ti a. Aw, nang pawh Synod Presbytery hruaitu moderator te pawh nia lo kawm ve mai la, hei ka hman lo, kan in lam ka kal dawn ka ti, ka chho dawn ka ti a, ngawi teh, chawn ei la lo kal leh teh a ti a. Ka chawi khamin ka va tlan a, eng nge ni ta aw, thihna thu nge, natna thu nge, uirehna thu nge, chhungkua fate boruak aw ka ti a. Fate phei chu khawvel te atang chuan doctor pahnih, lecturer te ni thup. Sum leh paia mi tan awh nei lo, lirthei balian a nei vek. Ka thlen chuan an nu chuan lo kal teh Pu Vul, a boral tawh a, a hming ka sawi lo anga in hre chhuak chuangin ka ring lo va. Central Kohhran hmeichhia pawh hruaitu te kan ni tawh a. Hei ka chau ta riau mai. Enteh ka rawngbâwl dan kha maw? Ka thiamna leh ka finna ang khan ke ka lo pen ni hian ka hre tlat mai a, ka thla hi muang lo. Pathian khawngaihna min hrilh teh, khawngaihna hi pulpit tam takah hun ka hmang tawh sawi pawh ka sawi nasa tawh a, Pathian khawngaihna hi ka man lo aniang. Ka man lo vang niin ka hria, ka thla phang tlat. A an pa khan min kalsan a, engtin nge Pathian khawngaihna ka theihna vang te tling ve in ngai a min thlan tin avanga rawngbâwl ka ni hian ka hria. Pathian khawngaihna avang tih a rilru keimah hian hmin a awm lo va, ka lo thei tawhna kha ka chhuang ni hian ka hria ti. Kristian sa apiang, Kristian chhungkua seilian mihring kan nih avangin rinna kawngah te pawh hian Pathian aw hre lo hian hetiang hian ke kan pen thei tlat. Inngaihtuah ang u. Hezekia te pawh Israel chhungkua, Juda mi ni mahse, Juda chhungkua ni mahse, Israel hnam anga chhungkaw khat an nia, an lo inthlah dah tlat. Rinna kawng a ke kan penna ah pawh hian khawmpui leh thil tih ah chuan hlim takin kan che e. Pathian aw hi hre ngai em? A rukin. Kan chhungkaw hruaitu hian Pathian aw hi kan hre ngai em? Ka Abraham ten ka aw an hre thin, Lal Isuan a tih kha. Lal Isua aw hre hauh lo hian ke kan pen palh ang tih te hi ka rilru chuan hlauhna ka nei thin. Chu chu lawm. JW Peterson a thla te hi a dik ka ti thin. A hla a ropui ka ti chu kawng awlsam a ni lo. Vanram kan panna kawng hi hling tam tak awmna kawng a ni. Hling tam tak awmna kawng hi ra pelh kan hlava hel Samari mi tha Lal Isuan a sawi ang khan Levia chi te leh puithiam ten an hel ang khan Samari nun mi tha nun ni lo khan ringtu nih hian hling tam tak awmna kawng a ni tia kan sak lai hian kan hel ang tih ka hlau thin. Pathian hian kraws pu tura min tih lai hian kraws pun nan thil pun nan dar min pe. Kawng hlauhawm leh kawng ral ti takah kal ta ila lung hmunah pawh kal dawn ta ila Pathian hian pheikhawk min pe ngei ngei ang. Rah ngamna tur pheikhawk min pe ang. Chumi ni lova hel zawnga ke kan pen vaih dawn chuan Hezekia a zirna ang hian i hun tawp a ni tawh a, i chhungte chanchin hun rel rawh min ti mai ang tih ka hlau. Hei Darlawn bialah hlim takin kan awm ka tia vawi hnih khat kha hliam tuar khawp a awm theihna ka nei a, a hming ka hre lo vang, ka sawi lo vang. Camping kan nei a Darlawn vengpuiah khan Kei director ah, camp director ah pastor ka nih avang khan min ruat a. Pa pakhatin a fa nu a luh tir ve a. Naktuk hun hi chhuah hun a nia, vawiin khan a chhuah mi rawn dil a ni. Zu a rui a, thil a rui deuh bawk a. Tin atan khan in lamah ei rawngbawltu te pawh an awm lo ni maithei. A fanu te pawh ngai tawh pawh ni maithei. Ngawi teh, naktukah chhuah hun a ni e, tunah chhuah tir phal a ni lo, ka ti a. Ka hma khan security ho kha dil an hlawhchham zel a kan bula lo thleng a. A thei lovang naktuk ah chhuak mai rawh se hei zan khat chu ni tawh a ka ti a. A thin a rim a ni. A va kal phei a chemte lian tak kha rawn keng a mi rawn vih kha tumah mi rawn vih a tum lai tak khan Petera ang khan ka thin hi thawk ve thin thawh thut hi ka nei veng ka hria. Petera pawh puithiam bawi beng kha sat mai a. Ka thinrim thut kha kan pawm lawk a, lei char ah kan vawm let tawp mai a. Pastor tia mawi pawh hian in ka hre lo, Lalpa min ngaidam rawh ka ti sual a ni ka ti a. Mi rawn chhun hman dawn tawh a, tlan chhiat ka tum bik lo va. A hnuah Makima te khan a rawn bawh bet ta, midang pawh. Chhanga te pawhin tel lo mi ai tih lai an la hriang chu ni ho chuan a hnuah thin a rim hle niin ka hria. Vawikhat chu kawnah ka kal thla a, Darlawn kawnah khan kan hnung lam atang khan min rawn vih tum tak hian a lo kal leh niin ka hria. Nu pakhat khan a rawn au ta vak vak a, hmutun awm tih ka hria. Hre lo se kan hnungah khan min rawn vit dawp duh ang chu tin ka hlau vak lo. An huaisen tak tak lo tih ka rilruah hian a awm tlat mai a. Tin pastor ka nia tlan tur ka ni lo tih pawh ka rilru a awm a. Chumi hnu chuan chanchhan zawng leh aniang chu Upa Hnuna kha dal sawl engah ka rawn phur a zanah Siktui thiangah khuan an thian dun khan thuamhnaw thil hmanrua khan nei aniang chu min rawn chang leh deuhin ka hria. Pu Hnuna kha ka zawt a tute nge te sawi mai a, min hliam ngam em lova, hliam duh se chuan min tawhna hun chu awmin ka hria. Bial hlim tak kan hman lai khan hun a kal zel a chhinga vengah ka ka pem thla a, March thla nge June thla ah lo kal vang vang a hmai a phih fai a, Pu Vul min ngaidam ang che aw. Inthlahrung takin ngaihdam kha a rawn dil a ni. Pathian rawng kan bawlna turah hian a chang chuan thih ngam leh thih hlauhmah te pawh hian mihring te kan awm chang a awm thin. He rawng kan bawlna hmun turah hian ke kan pennaah hian A tul a nih chuan fiahna kan tawh hun a awm vek ang. Helai ka ziah pakhat hi kan chhiar hrim hrim teh ang. Mi ropuite chuan harsatna hi hlawhtlin nan an hmang thin. Tawrhna hi hlawhtlin nan an hmang. Hlawhchhamna hi vanneih nan. Khailakna hi hlawhtlin nan, harsatna hi remchang atan, tuarna hi malsawmna dawn nan, ram tui lei lo lei lova awm in an inhnehtir duh lova, tumpui te hneh awm an duh lova, chhiatna avanga tlawm an duh lo. Lali suan hu zuitu ten chu chuan ke pen a ni thin, min tawk ve ngai lova. Chumi nunah chuan Kohhran leh chhungkua hi harh thin. Kan rinna pawh hian infiah hi ngai sin dik a dik chuan ringtu kan ni kan ti bus ah motor ah kan zai thla thup thup bang kha a ni lo. A tawp thil a lo thlen hun a awm thin. Chumi hunah chiah chuan Pathian pawisa thin. Hetah hian ka rilru awm thin pakhat chu Harsatna Pathianin thil tih theihna a lantir hun remchang a ni tih te ka ziak a. Pathian aw te dinhmun te hre tur chuan kan nun hian a vawr tawp a thlen hunah Pathian aw hi haw dam diain a lo thleng thin. Eliza, Baal puithiam nen an inbeihna hmun Karmel tlangah khan ka zuk kal ve tawh a. Eliza lim kha sia a sangpui mai hian an rem a, khatar anga an thlir kha chuan hetah Mekedo, Phairuam te, Nazareth te, sawtah sawtah Tabor tlang, Lal Isua hmel danglamna tlang te kha a lang ur mai lunglen thlak ka ti a. A tlansiak a, Jezebeli lova tlansiakna pukah kan va kal leh a, khata danga heta thla leh rang kal tur khan Bible-ah thuthung hluiah kan hmuh kha. A tui hal loh nan te, sorry, ril cham loh nan a kal te kha thui lutuk a nia. Puk a khitah tum. Lirnghing te, thawmri ropui tak te a lo awk. Ma Pathian aw a awm lo. A hnuah chuan khalai mang an vawr tawp lei ko ka kara tuma Israel mi an ti hlum vek tawh dam chhun ka ni a tih lai khan Pathian aw chuan nem takin Pathian tana mi thlan mi Baal hma thingthi ngai lo mi sangsari nei thu te Pathian aw hria nei kha Zawlnei Hezekia pawh hian dik tak chuan a harsatna hmun chiahin Pathian aw zawlnei hmangin a hre tlat mai a ni. He kan ringtu nun dan tur chu ni. Dik tak chuan tih tak zet a kan bei chuan maw Pathian khawngaih nei lo lang thin. Nikum khan Sangati Chairman ka nia, Masi Sangati Chairman ka ni. Nikum chhung khan, kum tir atang khan kumin chu ring thar nei ang u aw ka tia chuan ka lakpui. Nikum chhunga Sangati ka ho lai khan Falkland Kohhran Sangati ho khan ring thar 78 baptisma kan chantir. Ka kutah pawh 43 an chang. A dangah chuan Sangkati pastor leh ten an rawn chantir an ti vek chi kha a ni lo va. Lo chantir zel rawh, lo chantir zel rawh. Tuna kan ramthar secretary Hmingsanga te pawh khan Puvul ka zinna apianga i chanchin ka sawi thin. Kan director Sawtami Bawngkawn a pi pawn lo chantir rawh sak Sachiv ka ka rawn pe thei pe phei zel che a ti a. 41 nikum khan ka kutah pawh Baptist a chang a chang chuan an sakna hmun diak karah te kan chantir thin. Pathian rawngbawl hi Pathian aw hria ke kan pen ngam a, hrehawm tuara ke kan pen ngam a, hma kan lak tawh chuan maw rah hi chhuah a tir. Grep a tehkhin tu ang khan a rah bawr tha a ti thianghlim ang zel khan kan nun hi ti thianghlim thin. Pavalai rawngbawlna te pawh hi dik tak chuan a huau huau leh zaipawl leh thil dang te chu a hmanrua a chhawt a ni a ni. A ti takna nun hi a pawimawh. Chu chu ke kan penna ah hian a pawimawh ka ti thin. Dik tak chuan Pathian hi kan thih chilh tur a ni. Sam ziaktu khan engtin nge sawi kha? He Pathian hi kum khawtlai tluan a kan Pathian thi thleng a min hruaitu tur a ni. A va thum em, a va duam em. Nunah hian a tui em em ringawt mai a ni. Chuvangin heng kawngah hian kan thupui hian min khalh awh a tum a, chhungkua kan enna hian pawimawhin ka hria. Thenkhat chu kan chhungkua te hian phur rit in phur pawh a ni maithei. Hel tlat pawh in nei maithei. Vawiinzing pawh khan ka sawi kan fate kha rul angin ka sawi nih kha, ka zep lo. Pathian khian a hre vek a, ka zep hian keimah nghawng tha lo a nei zawk, ka tuar daih zawk. Mi hnenah in lang tlang deuhin thil ka sawi thin. Ngati nge? Thil ko te thil tia pawh khan nupa ten an thil tian zep avanga thi nan tawh kha. Zep lovin in puang mai zen thi hauh lo tur kha nia. Chhungkua kan in zep pui a. Thil tha lo leh thil dang te ti mawi kan tum a, kohhranah ti mawi phet kan tum a, a nih ni hi chu lang se la, mahse atan engtin nge cross ka put? Chu chu kan ngaihtuah tel ngaiin ka hria. Rawng kan bawl dan hi Mizoramah chuan a nuam tawh em a ni. Hruaitu kan inchawimawi a, hruaitu ni te pawh hi kan chak bawk a. Kei pastor nih tum reng reng lo pastor ka nia, ka nih tum loh zia chu chung lam khian a tha chiang. Ka lehkhabu ah khan inhmu vekin ka thik interview na The Friday Show tih te Kohhrana te pawh tin Falkland KTP te pawh khuan min interview a, a dar ve viau in ka hria. Pastor nih hi ka tum ngai lo. Duh pawh ka duh lo. Ka duh lo zia chu Pastor hi ngei deuhna ka nei leh nghal a, ka pa secretary ne kohhran ngei deuhna ka nei chu an vak de de a, hlawn la ve tho va, pulpit ah te kohhran ah te tih thu hi chu kawng dangah ka ngai an mawhphurhna a nia. Mahse thenkhat hi chu Farisai rilru deuh hian an pu nia hriatna te ka nei tlat pek a. Pu Faka helai pastor hmasa ber kha. Loki, Chera Pastor bial lo nih kha an intlial vak in pakhatah phei chuan rinna kawng chungchangah a hnu khan Pu Faka kha Pastor min chher chhuak tu a ni. Chumi a nih avang chuan kan rawngbâwl te hi dinhmun a ni lo. Pathian aw hriatna hmun atanga ke pen hian mi tha thlarau bo kan hruai thin. Nichina kan sawi tak pawh kha hming ka sawi chuan a tha lo. Thenkhat chuan in hre thawi tho ang. Sualna tak pawh nei. Thenkhat phei chuan an thin hi tirim thian an sualna kha. Ka dim vak lo kawng cha khawt biakin phei ruain thiana kan quarter kawt char ruh laiah sawn lei charah kan vawm dawp mai a. Pastor kut tih tur chu ni lo tih kan hre leh zawk mai Lalpa min ngaidam rawh min ngaidam rawh ka tih loh tur ka ti. Peteran puithiam benga sat thlak ang deuh rilru kha ka pu nghal. Mahse Pathian khan Malesawma a thinrim teh mahse a hnuah Pathian hria in Hlinga vengah khan a lo kal tho. Rawng kan bawl nei tih tak a ngai. Vana kan la kal vek ang nakinah chuan kan lawmman te kan la hmu dawn a ni. A puar peleng ang ngawta inchei nan hmangtu chauh rawngbawltu kan nih chuan maw kan zak ngawtin ka ring. Mahse lehlamah chuan kan sawi duh chu chhandamna hi chu Pathian khawngaihna a ni. Chhandam lo tur ka tihna a ni hran lo. Kan vuite thenkhat chu intihlum te, thenkhat chu OD te, Mi sang chuang ka vui tawhin ka hria. Mi ka vui dawn apianga ka rilru lo lang thin chu awi khawngaih thuk leh zau zia tuman an hmu phak lo. Pathian khawngaihna leh thuk zia, zau zia kan hmu phak lo. Vana te khian kan rin lo deuh deuh te Pathian hman dingin ka ring. An thi dawn dar kar a Lalpa ti hmantu te la ni tlat thei vek. Mahse zaninah erawh chuan rawngbawltute kan nih avangin infuih nan kha lampang kan sawi a, vanram an kal dawn lo kha mite pawh ti lam hawi chuan ka sawi lo. Rinna hian kan puitlin a ngai a, chuan kan lak a ngai. Hei kum 70 kan tling dawn ve tawh a, kan rawngbawl chhung ka pension hmain kum 34 ka thawk a, tunah hian kum 7 kum riat Thumli bakah chuan kum 42 vel ni tawh a, Pathian ka duh dan, Pathian ka ngaih dan hi kei chu zual tawlh tawlh. Pathian hi tha ka ti. Van hlimna leh lawmna te pawh hi kan chang thin em? Kan zaitui ah hian kan chang kan ti lek pawh ni mai thei. Vawikhat chu ka chang thin. Zanah ka meng a rilru hahna deuh ka nei. Ka dun hian a buan a buan. Lalpa nangmah chauh ka en tiin zan ka mu thei lo va. Dar hnih dar thum vel a niang Pathian chianchilna kan dawng chu. Lalpa ka lawm lutuk ka lawm lutuk. Ka pension hnu hian chu chu a lo thleng leh. Van lawmna leh hlimna te pawh hi mihringin kan duh ai lai kan ngaihtuahna zawng zawng ai lawmawm hi a ni tih nunah hian lo thlen hun a awm thin. Ngatinge drugs te ruihhlo kan tihna chhan te pawh hi nun hian lawm duh chakna neih thin. Chumi nun te pawh chu harsatna kan tawh hun leh buaina kan tawh hun bik lo thlenah te hian Pathian chauh kan enin Chumi hunah chuan a thleng thin. Mi pakhat chanchin kan hrilh chungah mak deuh mai a ni. A mumanga sawi a, ka mumangah hian Lal Isua nen hian kan lo kal dun a. Kan lo kal a, kan hniak kha pali a ni phei zel a. A then lai chuan hniak pahnih chauh te ka hmu a ti. Pathian kha ka zawt ang a ti nge, saw lai hniak saw a thenah pali nia kal dun reng kan nia, a thenah pahnih chauh a ti a. Ka fapa harsat nei tawh lai cheng ka pawm kang thin che a, buai nei tawh lai cheng ka pawm kang thin che a, hniak pahnih chauh angin a lang a nih kha. Harsatna kan tawh laia a hma thlan hu em in pawm kan hun mihring ringtute mihring hi a awm thin. A tak tak a ni, a tak tak. Ka nupui lung tha lo a ni ve a, tun thleng khuan damdawiin ah ka kalpui a, doctor in i nupui hi a tha lo a rawn ti ngawt mai a, hmeichhia awmpui thei ni si lo va, Birla khuan Pathian thu chu ka nupui hi a thi nih chuan keimah chauh ka ni sia ka ti a, Field Secretary te kha ka va phone a, ka nupui tha vak lo an rawn ti a, min hril ngun khawp mai ka ti a. Field Secretary aw ni lo, Synod hruaitute aw pawh ni lo, Pathian atangin hla thu a lo thleng a, englai pawhin i dilna chhan a peih, englai pawhin i dilna chhan a peih. Amah ring la, a ti a. Khami hla kha kan sawi sual deuh hret mai thei. E, khai kan nu a thi dawn hauh lo. Englai pawhin i tawngtai na chhan a peih titu kha Pathian a nih tlat avangin aw ka hre tlat a, kan nu hi thi dawn lo. Zan khat an riak ah enge an doctor nih an tha, a tha, a tha. Harsatna hmun a Pathian aw hriat te sin nun ti nuam tu ni. Pastor ka nih avang khan ka hre ngawt lei nem. Bial hruaitu ka nih ve avang khan ka hre ngawt lei nem. Pathian hian amah duhtu te leh ringtu te hnenah chu aw chu a chhuah thin. Ka beram ten ka awn hriang. Hezekiah pawh hian chu chu hriat a ni. Chutarang chuan a inphah hniam a, rilru inphah hniam takin Pathian hnenah Lalpa min hriat reng sak rawh aw khang thil kha. A ding lama khai kat ang khan Lalpa chu hmun i thlen hunah chuan min hre ngang che aw a ti chiah kha Lal Isua che mai. Pathian pawh che mai, Isaia pawh kir leh mai. Nun hian tlawmna a sit hunah chuan Pathian hi che mai, mak deuh mai chu maw kan sawi leh teh ang. Sweet thlum deuh mai hi kan inpawl ang ka dah. Thlum vang vang a ni. A thlum zia kha helai khuai te, helaia khatiang zu in khatiang pa zu tlan chi ho khan an hria eng chu an lo kal nghal mawp mawp mai ni khuai ho kha. Thil ui te pawh hi ni tho asin, sa ui te pawh hi. Inah khan sa ui an dah ngawt te chhunah Khawi lai tho nge tih pawh i hriat lo khan an lo bawm nghal uai mai ang. Inngaihtlawmna ah chuan Pathian hi a tel nghal vat. Inngaihtlawmna leh Lalpa tih man chu sum te ropuina te, nunna te a ni ti mai ni. Zaninah hian kan rawngbawlna hi a tak thleng rawh se. Chu chu Hezekiah nunah pawh inchhungkaw chanchin rel fel rawh tih hi chu chuan a takin kan thleng ang. Kei penpui khan datham thei lo an awm ang. Khawvela rawngbâwl tu ropui George Muller hi a fapa piang thar thei lo. Rinna hmangin mi sang hnih a chawm. A fapa thu awi lo deuh kha kum sawm a nih hnu khan a inhmu chhuak thar chauh. A rinna tichaktu leh tawngtaina titam tur khan Pathian a lai khan Mosia, Faro thinlung tikhautu khan a fapa rilru a tikhauh tlat a, George Muller-a khan tawngtai tam nan a hman phah tlat. Nichin a pu thuama kan sawina pawh kha Pathian thu awi i zirna hman ruk a nih hi ka tih kha. Zaninah hian heng hi kan sawi ngai. Kan thusawi thusawitu thusawi chu tha lutuk ti ringawt su. Nunpui tur. I Pathian bia khi nge tih hre rawh. Ka nupui khu enge a ni tih ka hriat hma chuan enge a chanchin zawh tur ka hre lo. Kan inneih hnuah a chanchin ka hre zel. Ka nupui khu a na thil duh zawng kan inneih hmain ka hre lo. Kan inneih hnuah chanchin leh a ei duh zawng ka hre reng. A rilru put hmang pawh kan inneih hnuin nitin kan awm dawn hnuin ka hria. A ni pawn min hria. Pathian pawl ngai lo te hian maw mawi deuhin drama chang angin in chang thiam ve mai thei mi te zia zia leh youtube channel a in hmuh angin. Mahni nuna seng lut si lo a thil tih chu engtik hunah maw Kristian a vanram a kawng zawh kan hmuh ang khan engtin nge nge kha fel lova te thenkhat chu khang vanram kal tum ve em em fing lova te khan an kal kha fing lova te kha thleng thui sin Kristian tha tak ang khan a kal ve vek asin. Vanram kawt chuan an zawh khan an buai ta dak mai nih kha. A tak hi awm a nia, a tak hi awm. Lal Isua hi a tak a nih chuan i nun pawh a tak chho vang. Hei fiamthu mi ka ni. Nula te pawh khan hria ula, hei damdawiinah ka thawk a, Dutlang damdawiinah pawh kan thawk a, kan committee a, nurse ho in thil min hrilh ka hrilh ang chu. Ka pu, ka lu ah dawm la. Pasal min deh e dil sak rawh tih hi min hrilh tam em em. Mizoah age vei kan tam tawh sia. Nula thalai age vei lo ten age vei na tur chuan kha pasal te avangin a awm thei tlat. Pasal min dil sak rawh. Mi pakhat phei chu khawmaw a ti a hmel tha khawp mai a. An ding teh i thlalak te ngai te an post vel te a hmel tha reuh sia kan pastor nupui then a nupui na ui reh san fa pathum nei chumi chu ka koh hmuh a nei ta che mawle a hmel tha sia hi a thiam sia ka tia an duh tak tak pasal an upa ve tawh mahse Pathian mi an duh ve. Kohhran mipui mai ni lo hian khawvel hian Pathian mi hmel an hmu duh thin. Kan chhungkua te hian Pathian mi hmel an hmu duh thin. Ka hmu chak chu maw kei pawh. Kohhran hruaitu pawh hi ni hran lo. Pathian thuawi hmel hi ka hmu chak thin. Khawvelah hian Pathian thuawi hmel a Isua hmangaihtu hmel ka hmu thin, ka hmu chak thin. In en ve mai teh YouTube ah hian Miss Pension Arabia mi te, Iran a mi te, Pens khang ho testimony kha ka en thin. A tak tak nge ni anmahni channel tih pun nan an dah ka hre lo va. Thenkhat hi chu ka rilru hneh em em tu Lal Isu an hmangaih nei va ropui em. Thih an hlau an hlau va mahse Lal Isua ai chuan an hlau duh lo. Khatiang nun te zan ka mut dawn in pahnih te ka intluan thin. Lal Isua hmangaih ula inchhungkua thaw vek anga khawtlang kohhran leh thil hi tha ang. Chu chu thlarau pawlna tak pawh a ni. Chutah chuan kan hmelah Lal Isua a lang tawh thin. Thil a tawmna bera ka tana kan sawi duh chu mi hi ang thei duh ang a kan awm theihna chu ka sawi fo tawh thin ta pawh khan kan ngaihsan te kan ang mai ni kan ngaihsan politician ho chuan an ngaihsan tawngkam an la mai. Sport ho chuan an ngaihsan inkhelh dan an la mai. Tin, boxing thiam ho chuan an ngaihsan boxing dan an la mai. Hma lai kan tlangval lai chuan a kha kung fu thiam te kan ngaihsan ho kha chan an tum thin Mizo tlangval ho khan. Lal Isua i ngaihchan chuan i ngaihhlut chuan Petera leh Johana te Isua hnen an awm tawh tih an hria tih kha ni daih mai. Lal Isua rim hi an nam tawh thin. Chu nun chu chhungkaw hruai nan Hezekia hnenah Pathian a phut hi kan hnenah pawh phut a ni. Chu chu kan hman atan a tha awm e. Thenkhat pakhat muhil ka hmu a, an tawk tawh deuh aniang. Umm dawt ang aw, Pathian a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pui tak tak lawmthum kan ngaithla a, kan speaker hnenah lawmthu kan sawi a, kan Pathian biakin khawm kan lo ṭin dawn tawng a. Kristian hlabu number 398 na Nangni chhandam fate tho ru hruaitu Krista bel te chu tih hi kan sang a, kan sak zawhah Rev. C. Lalremzuala bialtu Pastor-in malsawmna in min ṭin dawn nia. Darlawn Pastor Bial Kohhran Pavalai Pawlte mi hlawkthlak tak mai nangin an hman tir a. Lalpa kan Speaker hmanga i thuchah kan dawn te kha Lalpa then tan chuan chinung angin Keimahni leh kan chhungkua ah a rawn tuh la, a then lo in tuh tawh sa erawh chu lei tha te tuiah te changa tha taka rah chhuah theihna turin nangin min tih nun sak ang che. Tin Lalpa, i fak hla tui taka zai te min la phal sak a. Nangmah chawimawi min la phalsak avang pawh hian kan lawm a, pavalai rual nangmah chawimawi tura lo kal khawm heti zat mai kan bial chhungah min la pe pawh hi kan lawm em em a ni. Lalpa khawngaih takin i sipai ropui takah nangin min hmang zel ang che. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna te leh Thlarau Thianghlim pawlna a kaihhruaina duhawm tak chu in zam hnenah hian tunah leh chatuan thlengin lo awm zel rawh se. Amen.